Floria Hotel room number 419 ah chuan Lini chu a pian cham lawm turin a kala a bial pa chin a le a thian tha ber siani te chu ten awm taka an lo khosa dun lai a va phawk ani pahnih hi a hriat mi a lovin an lo in ngai zawng ru char char tawh lo ni Lini thin rim chuan a ke ken lai chu chen a hmaiah chuan a nawr pher veka chuti chung pawh chuan ingai ang kha ani mi a lo ania preng che kan tuma kan ti fiam mai mai ani kha an lo la ti tala Lini chu a thin a rim zual sawa an rit a chel chul mai a rin hlel rukna kha a rei tawh reng ani an bul lawka lo awm ve lua chuan aning ta dewa chulai hmunah chuan a lo lut Lini chuan lo kuah ngal vatin a lo fawp ringuta hei hi ka bial pathar chu ani hi tiin a kai chhuak ngal dai lu chuan a ngaina lo hrelo hle Lini la chuan min hre thiam ro voi khat mu a ringut te chu a hek chuang lova tiin poisa a lo ah tira zangna dumna ani kha tiin a tlan san le nal nal secretary chuan pi berin blind date a ruah man sak thu a lo la hril zuia lu chu a tum bur mai chuta Lini pawh anu chuan blind date nei tur chuan a lo tur le cheng tawh chena pawh kha ama thlan sak hi ani nge nge ipa a thi hma wangin uncle jianga hi kaneya ani hian tha takin a in call che ani tuna company in buaina a tawh mek hi kan pui ve anga yani a ti ta ka chuan peilo zet chuan a lo rem ti ve le sham hotel a chuan blind date nei tur chuan avakala asam a hmel le a thumhnu te chu a thlak dang lam vek bawk patil ang chia chia chuan a in cheya hmeichhe dang lo awm ve te chu an in tenal hlawm em em thung lua bial nu ni ngei tum chuan an thei tawh pan chhuah hlawma interview chu an tanta Lini pawh somkwa le pakwa na dai ani awangin a hun chu thleng har a ti hle a a lo mu thlu vel mai mai zawna te chu maksak deuh deuh chuan a chhang fai veka thlang lo sela a duh wang ani secretary chuan interview ho thlalak le an chan chin zia na te chu a lo kenga tu emaw ber chu thlang tawh mai turin lua chu a lo ngen ning zetin ani chuan a lo thai let kwal vela Lini file chu a mu fu ta hlo mai a thlang ngal ta chat mai le beise lo takin a lu bial nu tan thlan thlin ani thu an lo hril thuta cafe a lu a hmutura kal ngal tur chuan an lo la ti zui a lawm ho lo anu in a ho a hlau si a lu chu khapa kha a lo la ni zui le ngal nangma mo o kanin hmu le ta mo isamte ilo tan toilo ale mani hi asam lem alak thak lai chuan lua chuan a lo thlir vung vunga chelo ati raps contract ka nupui tur ka dua kum kha chunga tan engma in khwa khirna a awm lowang kanin then hnuwa million somni le in lian tha tak ka pe bukang che i du em ti in lua chuan a lo zot tlang rota enga tinge ke kher Linin a lo ti ve thung chu zong ka chhang thei lawang che o nge ai lua chuan a lo ti ram maka a in ngai twa wang wang nu chuan a hlok don rau chuan a hria a midang anei ai chuan ti in a lo rem ti ve ta ni contract a chuan lu chu angai zawng tur ani lova in then a duh thut chuan million zahni a chawi bawkang dan hma ah chuan an vai in nei ta a nupa an ni tawh awangin in khata an chen dun angai dawn ta a bungrua te a valak lai chuan anu chuan in nei te chu awlsam taka ti mai mai chi ani hle nem enga tinge min ron ve mi alowa a lo ti le hlo si hei hi in du dan ani loem ni ati chuan ipa nen khan hmangai na awanga in nei kan ni lova keima ang khan om ve lo la ka ti wanga lom ani chuan enga tinge min hrin si an nu fa chuan an in hnial le ri lu chuan in hnuaiah lo ngak renga a in lama chuan an in hruai haw ta ni in chu a nuamin a lo zau tha khawp mai a satel a khawi chu khawih chin a tuma lua chuan a lo phal lo a ngei hle chu satel chu tu emaw in a pek ni in a ro hle ani awm e
company lama a thawh pui pe hnenah chuan pasal a nei thut chung chang chu a hrilh ve a ani chuan a lawngpui thu leh design consultant thar rampawna tanga lo haw hlim hlawl surawi an tih chu an company ah a lo thawh tur thu te a lo hrilh let ve a lua bial nu ani awm e designer thiam tak ani a award pawh a lo dawng tawh a ti leh zel a Lini chuan lua bial nu ani tia hriat chuan nuam lo a ti deuh riawin a lang chutih lai chuan pawn lamah surawi leh lua te chu an lo in hmufu nawl a min lo hmuakem ni kan awm dun thei tawh ang tiin surawi chuan phur deuhin a lo kuah ngal Lini lo chhuak a hmuh takah chuan lua chuan hei hi ka nupui ani hi tiin a va pan vata min lo hngak lovin midang i lo nei daih amaw surawin a tih chuan i tan ka pawimawh lo em a kan in biak tawh ngai lo kha in ti buai tawh lovang lua chuan a lo ti hmia duh tak ka pi in hmuh a duh kha haw vat vatang min lo hngak reng tawh ang tiin Lini chuan a lo pan ngal thar a an tlan haw san daih chu nu chu Lini design ruksak tu a lo ni awm e in an thlen chuan an pi pawh chu a lo awm reng tawh a chuan lo ei dawn mek ani local ru lo kil ve ngal mai ro u tiin a lo be zung zung a lua nau Lili chuan nupui ivan nei hmel tha em em naute nei vat vat ru aw ni ka ni chak tawh te mai ania a lo ti ngal ngot beka a pi chuan a lo khak zeuh mahse ani pawh chuan naute chu nei vat vat sela a lo duh ve thowa Lini chuan ka pi kan la nei viang chu pathian thu thu a lawm a lo ti hlawa surawi chanchin te chu soi chhuakin a lo haw van duai khawp mai tunah chuan nupui i nei tawh a hmeichhe dang ngei tawh tawh suang che a duh lo chi a hmun dangah a kal san che ani kha Lin boite harsat na i nei chuan min hrilh zel dawn nia a pi chuan a lo ti siau siau a company lama let leh lu an atum pawh in a pi chuan a lo phal tlat lova surawi building atanga zuan thlak a tum tih a nawin a sawi phei chuan lua chu a thawng hle a tlan chhuah nghal a tum pi beri chuan dingrawh i nupui awm lai rengin hmeichhe dang buaipui tum amaw a lo ti vin thaka hei chu thi leh dam chung chang ani hi a lo ti chuan a pi chuan a tiang ken lai chuan a vuak a tum ta uai uai mai le Lini chuan lo dang vatin an pa thlavang chu a lo hausak vata kanin ring tawh ka lawm kanin hmangai lutuk vatan pui rawh se poi ka ti lo tiin lua chu a kal tir ta a an pi chuan lu chhung ko in ro chun zel banbun mawi deuh mai chu Lini hnenah chuan a pe a Lili hnenah pawh chuan an mo nu chu duat hle tur chuan a hrilh bawk surawi pawh chu zuan thlak tumin in chhawng chung berah chuan a lo lawn tak tak a lu an nupui a lo nei san chu a hriat thiam har sa a ti thu leh heart attack a nei awangin doctor in kum khat bak a dam tawh dawn lo tiin a hrilh thu te chu a sawi zuah zuah a Lini a lo kal ve phei chuan a thin a rim hle a lua chia biak ka duh tiin midang zawng zawng chu kal sawn tur chuan a hrel a mahse Lini chuan lo pan hnaih zelin va hruai thlak chu a tum a surawi pawh chuan a kut chu lo man thutin a zuang thlat a Lini chuan a lo la chelh tang tang thung ka tlak vaih chuan lu an a haw kum khua tawh ang che a lo ti a mahse Lini chuan a thlat a thowa a hnuaiah chuan bawlhhlawh dah khawmna a awm awangin a tlan a dawn lo tih a hria ani rin ang ngeiin lu chu Lini lakah chuan a lawm vak lovin a lang a surawi ngaih ven chuan a kal san daih bawk a banah surawin a hamna hliam vel entir turin damdawi inah Lini chu a va kal a china leh a thian nu te kha a va hmu nawlh mai pui imamaw chuan sui hriat su aw kan laka i chiat dan awang kha chuan bawk khupin ngaidam min dila kan ngaidam ang che an lo ti ham ham mi hausa tak chhungkua an ni awangin zian group nen a an thawh ho na chu an lo ti tawp daih mai hi a lo ni a chutah a rai thu te chu sianit chuan in ti thei deuh chuan ala sawi zui an in ti buai chho leh ta
chuti lai tak chuan lua leh surawi te pawh kha an bulah chuan an lo kal ve chi a chena chuan young group CEO ani thu chu sawin thawdun puiah chuan lu group chu alo sawm ngal chat mahse lua chuan lo hnarin lini chu anupui ani thu te a soya eheu mi bialpa i chu sak ve tho ani maw chenan alo ti kher awangin lini thinrim chuan a hmaiah chuan alo ben sak popa tu hmeimak ani lo ve ati zui ngal mak bawk lu an kanupui dan ang thlapa kanei ani hi zalo na tawngkam hmang tawh ngai ho suang cheu ti in alo kwa erawh chuan lini chu alo tal sawn zela lu laka pawh chuan a lung awi vak lo ani senila chuan surawi nen khan inin kawp reng emaw ka tia iva leh reuh ve a suraw ka idol inia sin kumthum liamta pawh khan award i dawng tih ka lo hria a alo ti zai zai a in ti thei deuhah surawi alo nuih vel lai chuan ka design kha i kut chhuak tak tak ani chiah maw tiin lini chuan alo zawt ve ta khauh mai ka siam ni lo se tu siam nge ni chuangang nang chuan min ring ti raw tiin lu chu alo chela in la zawm ve deuh te kanupui a awm ve reng hi tu ma hmei ani lo ania lo hmusit tawh suang cheu tiin lua chuan lini chu a kaia a kal sawn pui dai enga ti nge kan chan chin te kha chena hnenah khan i sawi ve lo ela duh rengem ni lu ana ti chuan engtin nge maw kala duh thei ang le miswal tak ani a i tor phah ve ka hlo wang ani kha tiin a chhang a that chu surawi kha chu thianang bakin ken tawh lo ania thik duh tawh su enga ka thik bawk lo ani nena kan buaina te chu a dang dai alawm min duh zawk te hi ani lo maw ha i duh duh hi sawi mai mai lo te ani chuan a that chu in thenang i bial nu alo let tawh thowa ka lo nei che hi ka in sir ani buaina a tam si chutin in neihna holam takin sawi mai mai su an pahnih chuan an in hnial buai leh dewa chuti lai chuan uncle jianga company ah chuan harsatna awmin tlak chhiat lam alo pan ve mek bawka an company an neih let leh theina tur chuan a tlem berah million sawmnga tal an mamawh dawn ani Mr. Jianga chuan a pa ang maiah hmangaih taka alo enkawl tawh thin awangin ruh let dan tur chu a ngaih tuah vat a ngai inah chuan haw leh vatin lu chu a va tlawn leh zai a in then a duh leh lo thu leh a fa pai a duh thu te chu a va sawi ta deuh deuh mahse lu chuan chutiang maiah ulsam chuan alo khawsak pui duh lova lini erawh chuan fiam lui zelin million sawmnga min pek phawt chuan nupui tak tak angin fak a nei sak teuh ang che tiin a thlem leh a tawpah chuan an in thlem thlu leh ta nge nge lu chuan secretary chu jiang company din hmun chhui chiang tur chuan a chah bawk chena chuan Mr. Jianga chu lo hmuh in i company hi ka lei sak daih che i duh lo chuan lini hi ka hnenah alo tir ang che zan khat lek pawh ani mai te alo ti vel ham ham i mit ek ani chu tiin lini chu alo kala million sawmnga chek chu Mr. Jianga alo pe mahse Jiang Group thawhpui company zawng zawng te chuan an thawh ho na an tih tawh vek thu chu chena chuan alo sawi leh a zan khat atan ka hmei alo tangla company hi chu i nei let leh ngal ani mai tiin alo thlem tha leh a chutah lu te pawh an lo lang ve leh nawlh mai miten awm tak i lo nih hi tiin chena chu alo hnek popa hruai bo tur chuan a hrilh ngal i la chak lo viau ang tiin chena pawh chuan alo vo let ve chher chher bawk lu chuan Mr. Jianga hnenah chuan Jiang Group nena thawdun a duh thu chu alo sawi leh ta hlova Mr. Jianga pawh chu a lawm hle an chunga a thatna zawng zawng awang chuan lini chuan a lawm thu a sawi a lu a erawh chuan i harsatna tawh a piang chu min hrilh ve zel tawh ang che tiin alo chhang ve thung a company ah chuan surawi chu alo thawk thar ve tak tak ta design manager ani awangin a assistant atan chuan lini chu a thlang deuh ngeya a duh duh a tirhkual ah tih duh dah thei a in rinwang ani ber
ti tur tam tak chu a pe ngek ngeka han hnial ve ma se bana avo zel bawk si a thanu pawh chuan a hawsan ta ringawt a Lini erawh chu hna ala zo thei si lo alo chhuah har ta kem awang chuan luangai chu a that alova ava lam dawna alo mu thlulup lup mai chu ava hmu a khawl pawh chu alo hrelo ani awm e lua chuan hawpui a tuma a thilzia pawh chu a zo fel tawh bawk nen surawi dawhkanah chuan dah tha turin ava kala chumi hlan chuan lua chuan surawi chu vabiai in Lini chu lo ti buai tawh lo tur chuan a hril ani chu a thin a rim sawta a tukah chuan engwangin nge report dik lo min lo pek tiin file pakhat alo the thla thuai mai ka chek non vek kha report dik tak a lawm i dawhkanah ka dah tiin Lini chuan alo chhang ve thung tuma ka ruma an lo lut lo ani te chuan CCTV enila a chiang mai ang chu nizan atang khan voin thleng footage abo vek a lawm anin hnial thawm chu hria in supervisor pawh chu alo kala company information report abo thu chuan lo hril ani pawh chu a thin a rim hle a tunge thiam lo zawk cheu a tih chuan pakhatin ka dah reng a lawm a ti a pakhat lah chuan ka hmu lo hrim hrim a blank vek hi a lawm a lo dah a ti bawk si chui chian chu tha an ti ta ani a hnu deuh chuan supervisor chuan Lini chu a kova I fim khur lo awangin kan company thil pawimawh a bova I tih sual ani tih I pawm duh bawk si lova ban ngal I ni e alo ti ta mai